Thlirtute chibai u leh kan hriat theuh vangin Assam State nena kan ramri buai chungchangin kan ngaihtuahna a luah nasa em em a, tunlai ah chuan thil dang a leng meuh lo a ni tih la kan sawi sual awm lo ve. Tiang chuan hnatlangpui te an han ko a, amaherawh chu remruatna dang neiin thulh chhoh an ni ta rih a, chuti chung chuan kan ngaihtuahna Bairabi phai, khulai Bairabi Zophai hmun kan tih ah khuan khu khuan a la luah nasa em em a ni. Awle, hei ka bulah hian Pu Si Chawngkunga a awm a, ani hi kum 80 ral a kai mek tawh a ni. Fanu chhuanawm tak a nei a, Pi Lalawmpuii Chawngthu, Minister zawm tak hi a fanu a ni nghe nghe a. Ani pawh hi Minister te lo ni tawh thinin, tin Deputy Speaker te pawh lo ni tawh thin a, Mizoram sawrkharah dinhmun pawimawh ber ber lo chelh tawh a ni a. Brigadier T Sailoa hun lai khan Cabinet Minister te pawh lo ni a, tiang chuan Deputy Speaker ah vawi hnih thlan tlin a ni bawk a. Tiang chuan Pu Hawla Chief Minister na hnuaiah khatih lai chuan Janata Party kan tiin ka hria, khat atang khan Coalition Government maw khatah khan a ni hi Minister te pawh lo ni chho a ni a. Chuan tun hunah erawh hi chuan Congress Party ah General Secretary niin tilaiah office nghak tu pawimawh ber, uap tu pawimawh ber te zingah a tel a ni. Kan ramri. Hi ani hian a lo zir chiangin a buaipui nasa em em a, kum 40 chuang zet mai ramri buaipuina hun a lo hmang tawh a ni tih la kan sawi sual awm lo ve. Kum 1982 riat li chho vel kha an minister chhoh hun lai a ni a, khang hun lai khan a ngaihtuah nasa ber te zingah a tanga vawiin thlengin a puak sapai ang a ni mai a, han zawt ila. Zaw piang kha chhang nghal par par thei a ni. Chutiang khawp chu a ni a. Tiang chuan hei amah hi hun kan va dil a, hun remchang tha tak mai min siam sak a, kan lawm hle a. Tichuan Pu Si Chawngkunga bakah hian Pu Fakzuala, IAS retire, Mizoram Chief Secretary te pawh lo ni tawh te biak kan tum bawk a. Tin Pu Chaw chhunga nupui min la dampui ve a, khulaia ram an inpek dan te, khulai an luah dan te pawh A biang biakna tawi te tal han nei ve hrim hrim te pawh tha kan ti a, hmel hmu chak te pawhin tamin ka ring a, tunlai boruakah hian chutiang chuan mzp hian engtin nge ni hman lak zel dawn tih te pawh kha hun remchang kan nei thei nih chuan a tawp lamah zeh tel te kan tum dawn a, chutiang chuan report rawn siam kan tum dawn a, hmasa berin Pu Si Chawngkunga kawmna hun kan nei dawn a ni a, lawmawm tak zet a ni hun remchang min pek kan lawm hle mai. Ka pu. Ramri hi engtia siam nge, tute siam nge tih laiah kha khawngaih tawi fel deuh min hrilh hmasa phawt mai ta che. A hmasa berin British hun laiah khan chuan Provincial Boundary tih a ni a, State an ti lova. Provincial Boundary siam tur chuan Governor General in Council tih khan Provincial Boundary a siam a ni. Tin, Province a Governor hnuaiah khan Governor in Council tih a awm a, chu chuan District Boundary a siam a ni. Tunah chuan India Constitution tharah chuan Article pathumna angin India Parliament chuan State pakhat pahnih pathumah then thei anga, pahnih pathum pawh pakhata kaikawp thei anga an ramri a siam thei ang tih a awm a ni. Chu chu State ramri siam tur chuan Parliament A dawt leh chuan State chuan District Boundary a siam thei ta. District Boundary chu State sorkar siam a ni ta a ni. I tawn hriat a tam a, experiencing a rei tak han inkawm pawh chak awm khawp mai detail deuh takin amaherawh chu hun kan neih tam lutuk lo avangin khulai khu han luh chilh nghal deuh ngawt mai taila tuna kan buaina Pu Chaw chhunga ram ah khuan a leilet sirah khuan MZP Ho chawlh buk sakna tur hmun pek an ni a, chu chu kan sa thei lo ta phawt mai a ni a. Khunglai vel bawr khi lo suar tluan viau thinin ka ring a, eng angin nge ni khulai khu i hmuh dan? Keimahniina kan claim area chhung ngei a ni em tih lai te pawh kha kan zawt duh che a. Kha tak kha CLP inkhawm khan Pu Hawla Bangla inkhawm khan khulaiah chuan Chawlhbuk kan sa dawn a ni tiin an pass a ni, sorkarin. Khami a nih chuan Pu Hawlana a tih chu tih loh a awm ngai lo, a sang. Tichuan, tun hmaa in lo buaipui thinah A hmunah pawh i kal zingin ka hria, ke ngei pawn i fang nasa Ka fang nasa, ke in ramri hi ka kal vawi tam tak ka kal a, helicopter in kan kal bawk a, ka kal ngun lutuk. Tichuan tunah hian. Mahse, Cachar lamah forest ho in a an duh duh a ramri an rawn phun ringawt khu kan pawm lo va ni. A chhan chu ramri lungphun tur chuan District Council kan nih lai kha chu thudawng ni se sam hnuaiah State kan ni tawh a, State leh State kan inang reng a. Board party agreed lo a, lung an rawn phun leh thin a khu. Mipa kan nih chuan kan protest ngam anga kan paih ngam tur a ni dawn lo mi. Ngaihruat rin chauhin ramri khu a awm tihna a ni maw? Anni chuan ngaihruat a ni lo an ti a, keinin ngaihruat a ni kan ti a. Chuvang chuan ngatinge kan tel lo. Board party agreed a phun tur a ni si a. Tun hma khan lung te pawh kha i lo paih nual tawh in ka Kan paih teuh alawm. A dik lo a rawn phun te chu 36 lai kan paih a. Eng hun lai nge ni kha kha? Kha kha 78 leh 79 a ni. Tichuan an rawn sawisel em? An sawisel pawh ka hre lo. Kan paih a, an sawisel chuang lo. Ngah nge min rawn lo a an phun kha? Kan duh duh phun kha pawm ve dawn ila thlangah kan phun anga an pawm zel dawn a mi? An duh duh an rawn phun kha ngah nge kan pawm bikna tur? Chuvang chuan an ni phun kan pawm a, kan phun an pawm pawm ve si loh chuan chuvangin an duh duh chin an rawn phun a, kha kha mipa kan nih chuan kan protest ngam tur a ni kan tia kan paihsak mai. E, in thawk ropui hle mai. Tichuanin, e, khu Pu Chaw chhunga lei let phai zawl ten an awm phei ta duai mai ta. Tuna an, e, chawlhbuk an sak tumna bul atang pawh khuan tian han hawi thla ta ila khawthlang lampang hawiin tlang kha tian a rawn phei duai mai a ni. Aw, bah tlang kha tian a rawn inrawlh phei ta a. Khu tunah phei chuan, ah, Assam hovin outpost te an siam a, tin watch tower te pawh an siam tih hriat theih a. Tin, khuti laia refugee, Bru refugee te pawh inben bel tir niin a lang a, in a awm thluah tawh mai a ni. Mahni ka va kal phei chuan Tuikuk bakah Chakma ho kha Baibawn leihlawn hmaiah khan bazar te an lo nei vek tawh a. Kha khan ni chuan refugee rehabilitate nan an hmang emaw ka ti hial asin. Tiang kha nia kan inchuh ram 1875 Kan ram nia kan claim chinah khan khu khu an rehabilitate tlat a, a dik lo kan ti a nih chu. Tichuan khumi tlang let liamah khuan Baibon lui kha a awm ta tiraw? Aw Baibon lui a awm a, Leilawn Baibon lui leh awm. Tun hma chuan kan lo claim thin tho tihna a ni. Tun hmain kan claim a, kan ram pawh a ni thin a. Mahsela kan pem chho san a maw tunah hian tam takin kan awmna hlui vek chu a ni. Mahse Cachar hrim hrimah hian Bengali hi 1760 hmain an lo lut lo. Chumi hma chuan Biate kan tih te, Ral te ho phai hriam kan tih te, Hrangchal te hi kan awm vek tawh a ni khungah khuan. Kan awmna vek a ni. Bengali awm hmain kan awm daih. Baibon phai velah khuan maw? Kan ram vek alawm khung khu. A Bengali te chu hmanni lawkah Captain Prem Barton-an a rawn la lut a, Cachar-ah Fisher-a Monopoly tir a, kha khan vai rawn la lut alawm. Tichuanin, aw, nge ni, boundary-ah hianin straight line tih lai bawra hi an hmang deuh nual niin ka hria. Straight line hi imaginary line an hmang a, tah chuan entirna atan imaginary line hi pathum kawh mai thei e. Hetah hian hei hi teidu. Keiduh lui a awm a, hei hi keini chuan Keiduh lui kan tia Sakei lui Bankang tlang hnuai ami khu a nia, ta tang khuan straight line an tia, kha kha straight line a kha imaginary line a ni tawh a, khang kha a nia, kan hrethiam lo a keini chuan heta tanga helai hi thirphun tlang kan tia, hei 1926 a Prem Barton-an a a phun a nia, khami thirphun pawh kha hmanni ah khan an paih daih a, chu chu inchi 14 vet a lian quintal hnih dawn lai a nia, kham panga an lo paih a kan zuk kal laiin chu chu forest department khan tunah Kolasib division ah kha ramri lung kha an phur chho a, an an lo paih vek alawm vai hovin a hmunah kan zuk kal alawm Rinthanga ka kan secretary nen hian chu chu hei hi heta tang hian imaginary line ang khan an tih khan ni hian tian an phun an duh duh hian an rawn phun ta. Aw hei hi an mahnin a phuah chawp a min rawn siam sak tia rawn khuar thla ta vel tihna a ni maw awmzia chu? An mahni tih a ni mai a, kan tel lo a kan pawm chuang hleinem. Umm chuti nih chuan heta tang hetah hianin An phun ta a. Helai phun ta a imaginary line a pawh chu ngil taka tia pawh tawp mai tur kha a ni mai ta tawh. Hetah hianin Midili lui a awm a, lui atanga Farlong rukah hian an phun leh a, chu straight line ang khan. Tin, hetah hian Terabania atanga Vaimite hi straight line an siam bawk a maw, survey in an ti a, straight line pathum an siam alawm. A nih chu. 1875 kha lawm kan pawm, vawiin thleng kan pawm te pawh an ti a then chuan hei hi South Cachar boundary kha a nih hmel a, Sap ho hun lai maw, British ho hun lai. Tichuan chumi hnuah chuan 1935 excluded area an eng nge ni an rawn boundary an rawn siam kha awm ve leh ta a. Though 1971 North Eastern Area Reorganisation 1971 te kha awm leh bawk ta. Khawngaiin khang lai vel chhuah kha a kal hmang leh a nihna. Ramri hian siam thin an siam thin a. Lunglei kha Bengal hnuai an dah a, Aizawl kha Assam hnuaiah min dah a, Lakher ram kha lak an la ni ngai lo va, Lusai Hills a tel lo va. Sangzakua 24 ah Lakher leh Pawi leh Changma ram hian va run a, Parisa hun lai khan Lusai Hills boundary ah an la lut a. Tichuan North leh South Lusai Hills kha Calcutta, Fort William-ah Chin Lusai Conference neiin Amalgamation khan rel ta. Tah chuan Mizoram hi Sangzakua, Sangkhat 9 February ni 26 ah British hnuaiah a awm a. Tichuan, Chin Lusai Conference-ah khan Reunification North leh South Lusai Hills kha an ti a. 1998 ah Lusai North leh South kha Lusai Hills an chantir ta. Chumi hnu chuan an han siam rem an han siam rem a, an siam remah khan heng hnam ho hi excluded area ah dah ni se an ti ta. Lakher leh Pawi ramri khan rin lut ta bawk a, final ramri chu 1933 a ni ta a ni. Chutiang rin luh fel hnuah chuan excluded area ni turin Proclamation thar a lo chhuak ta, chu chu Sangzakua 35 excluded area kan ni ta. A implement tak chu thum kua. A thum ruk a ni. Chatang chuan ramri kha politica dinhmun sang a han nih khat Advisory Council kha kan han nei phawt a, Sangzakua 48 ah. Tah chuan khatah pawh khan an ruahman a chu Losai Hills ramri chin kha Autonomous District Council kan neih dawn chuan ni se an ti a. Tichuan Sangzakua 52 January ni li ni Friday a ni. Tah chuan District Council in thlan a awm a. Chutah pawh chuan a hma a Autonomous Lusai Hills Autonomous District Council area tur chu 1933 a mi kha niang tih a awm a ni. Chu chu kan ring ta. Chu vek chu UT kan nih dawn khan North Eastern Area Reorganisation Act Parliament in a tih kha a lo chhuak ta. 1971 maw? Aw. Chu chu inbiak lehna awm khan riat ruka Parliament in a a pass dawn khan kha kha an ni chuan an rawn ring leh ta a ni. Tuna kan buaina lian ber chu khulai Bairabi bawr khu ni ta a. Amaherawhchu hetah Assam nena kan boundary Vairengte lamah pawh khuan kan in tibuai kan in tibuai a. Tin, thenkhatin an sawi dan chuan saw lai Dawlai lei hetia Dawlai lei han zawh phei a a tawp chiah khuan Mizoram lungphun hi a awm thin a ni te kha an ti a. Dawlai leihlawn thing leihlawn bulah khuan a awm a. Dawlai kan tih khu Mizo leh khulaia ralte ho lo awm hmasa chuan Aitlang lui an ti a. Aitlang lui tih chu kawr thindeng tihna a nia maw? Kawr thindeng lui tihna a nia. Mahse vai hian Dawlai lui an ti tlat si a. Tah khuan ramri 1933 a an phun kha a awm a ni. Hailakandi leh Silchar inrihna tak a nia. Khu khu a piah lawkah khan Kanghlai tlang a awm a. Kanghlai bangla hnuaiah khan Duarbawn bangla a awm a. Khatah khan ramri-ah pawh Duarbawn bangla a inspection bangla pawh khan kan kal tuma ramri committee note tam tak kan ziak a ni. Hei kan ramri a ni thin a ni tih te kha kan ziak a ni. Dawlei bangla, Kanghlai bangla thlang daih a ni chu pawh. A va piah ropui tawh sia chu an duh. Tunhma kan ram thin a nia mahse vai an tam em em thung a. 75 kan ram thin kha. Tunah chuan Vairengte, Vairengte khaw eng nge ni in tawp ber khu kan ramri ah chuanin min rawn pawm sak chu ni deuh ta mai sia, a va danglam nasa tawh ve tawh. Inne ka ni a khu khu. Tunhma chuan Lailatpur gate bulah khuan Silchar pan lamah khuan. Vei lamah sipai hmunpui a awm a nih khu. Khulai khuan sipai hoin chan an kap thin a ni, ram buai laiin. Chan ka kha Cachar DC, Silchar DC khan engatinge Cachar District chhungah District Authority leh District Administration hnuaia chan kah a ni si a, phalna nei lovin helaiah hian ngatinge chan in kah phalna in la tur a ni tiin Cachar DC in Sipai hotute hnenah han ziak a. Anni chuan Kacharah kan awm lo, Lusai Hills ram chhungah kan awm a, Aizawl District Bawrhsam hnen atangin phalna nei chan kap kan ni, an ti a ni. Engtik kum vel nge ning chu? Kha kha Sangzakua sawm sawmsarih pariat pakua vel a nia. Tin chumi bakah chuan Khumi thlang daihah khan Pioneer ho khan Mizoram ri chinah khan Pioneer ho khan Mizoram ri chunah khan hna thawk tur a tian ni lai khan Khumi Lailapur gate thlang daihah khan Welcome to Mizoram a tia. Heta chin hi kan hna hi Lusai Hills ramri in tanna a ni tia. Chu chu puak phurh lai pawh khan Lusai Hills ramri inthlakna puak phurh inthlakna chin kha a ni. Dawlai lei thlangah bula mi kha tawh rawh. Lei hmawra lungphun awm thin kha ni maw? Aw, chu chu a inthlakna thin a ni. Sangha Zariah sawmsarih panga a kan ram thin a kha. Tichuan tihian an duh duh khan an rawn sawn phei mai tina em ni chu? A Mizo ho hi kan awm duh lo leh zel hi a ni. Kan ram chu a ni ngei a, mahse kan cheng duh lo hian mi ti buai em em mai a. A ram chu kan duh, mahse chen kan duh lo hi a buaithlak a ni. Tuna kan problem ber chu a chhan chu ram ri buai hi chatuanin a awm dawn. Isua pian hma kum sangkhat zakua a Beersheba leh Aigupta lui lian Israel tana pek pawh khu Philistia nen an la inchu a nia. Kashmir pawh kan la inchu a, ramri hi chu innek a ngai a ni. A nek chak chak ta tur a ni mai. Tah chuan kan awm a ngai a. Maw? A pass ringawt ni lo. A mihring physical a kan awm a ngai a ni. Sangzakua 26 a Boundary Commission an lo kal pawh khan Tripura reng Lalpa khan tlawng chin ka ram a ni a tia. Kan inchuh vak tawh a, Commission an lo kal a, khawi khua lal tin khuan sawm mai ni. Khawi ang inchhen pek tih kha a ni deuh zel a. Tu hnuaia order nei a hei lai awm ngei ni an tih kha. Chu chu kan inchuh nasa tawh langkaih leh tlawng hi hei hi tah hian ka ziak vek tho a. Chu chu an zawh ber thin a chu a cheng ho a kha a ni zel a ni. Kan cheng lo hi kei chuan pawi ka ti. Kan ram chu ni mahse kan chen duh tlat loh chuan Chin Hills ah te pawh khian kan khaw hlui tam alawm. Kan awmna hlui mahse kan awm duh lo kan pem san si a. Khulai pawh kan ram a nia lawm. Chatuana kan ram a nia. Biate te, Hrangchal te, maw Sakechep te kan chi vek an nia, Hrangkhawl te. Mahse kan pem san zel hi a ni, kan ram ni mahse tuna kan problem ber chu awm a ngai. Pem san han tih lai takah khan an nawr chhuak thin a ni lo maw an ni ho? An nawr chhuak lo. Aizawlah ten lo kal ringawt ram pawn hralh duh lo. An pem zel a, Havlawngah te kan pem san zel a, kan ram a ni reng alawm. Mahse pem san tlat chuan tih ngaihna a awm lo. Chuti a nih chuanin A hmun a awm a ngai. Boundaries a solution bera chu Awm a ngai. Awm a ni deuh ber mai tihna a ni maw? Ni ringawt te awm a ngai a ni. A pass ringawt nei lovin awm duh ila. Pu chhunga ramte khu 55 lai daih an awm a nia, Pu Vaivenga hun a pata nia maw riat rukah. A hmunah te khuan zuk awm sen chhung te hi thlam te han sa se awm se lei let enkawl se a buai miah lo vang. Chhuah lamah pawh tam alawm lei let chu a hmunah an awm chuan buai lo mai. Kan awm duh thin lo hi ni ber mai. Awm chilh hi kei chuan ka duh ber a nia. Awm chilh ila lan use te pawh hi khulai ramri ah khuan dil hmunah te zuk pe ila khate in nek a ngai lawm ramri chu. Chutiang tun ringawt a dawhkan a sawi fel tih tum hi physical a ngai ni. Chuvangin ka sawi a ka thin ur hi a nasa thin a. Pu chhunga hova khuan rawn hal khan kan han committee thin a sipai kan nei si lo a kan tia. Vairengte buai kan intin Pu Hawla sorkara Cabinet Minister ka nih laia kan awm lai khan. Han inkah hi ka chak khawp a, kan innek a nih kha. Keini khan kan tin uai a, tunah pawh hian Pu Hawla hovin a decision lian deuh mai, keini chu kan tawlh miah lo ang an tih te hi ka lawm lutuk asin. A nek a innek a ngai rawm ramri chu dawhkan a sawi rem rik ngawt a ni lo, innek.